Awle, hei ah James Fanai ah video lo thlir thin te chuan in hre fo ang a, tah hian a hriata leh a hruai a an hmu a, kan veng a veng south naupang an ni a, Reliance Foundation Young Champs hnuaiah khan naupang li kan khel a ni tih velah chuanin In lo hmu fo tawng a, Pu Lalchhanhima Sailo YouTube channel ah khan an khel te pawh kha en theihin a awm a, season 2 tang khan ih en theihin an game a kha la continue char char a, continuous khan an la chuan tikhan vawiini thlengin ih an hmel kan la hmu thei a lawmawm khawp mai a, umm tihian chibai kan rawn buk nghal cheu ni e, chuan ahh. Hei zaninah vawiin ni 30 April 2026 a ni a, an tan hian document hrim hrimin ti hian kan han len chilh a, chuan nakinah hei Reliance Foundation Foundation Young Champs hnuaiah khanin khutah Mumbai-ah trial turin Mizo naupang trial Aizawl bikah han tir a, Rajiv Gandhi Stadium-ah khan an rawn trial a, chuan Mizoram district pali tangin naupang 24 an thlang chhuak a, chumi zingah chuanin naupang panga kha ahh Steve Charles a chumi chuanin an la a, chuan naktuk lamah May ni khatah hian chhuk thla turin ruahmanna ahh a insi an siam a tiang vel chu a ni a, chuan an hmingpum an rawn sawi ve veng a, a hriata leh a hruai hi an hmingpum A hriat atang tan ang aw. Ka hriatpui a sai lo. Hming ka hming chu la hruai tluang a sai lo. A hruai a. New Hof. New Hof. A kha kha ni tlat a pawimawh. Interview pangai lutuk loin ti hian kan kalpui a, nichina kan sawi tawh ang khanin document ah hrim hrim pawh a nia, zam loh tur a nia aw, zam lo ila tiang deuh khan khatiang khan aw zam kha awmziam lo a ni tiraw chuan nu leh pa hming kha min rawn sawi sak ula. A nu hming chu F la tanpui ka pa hming chu la chhan ni mahse. Um chuan aw a hruai a aw a hruai a tihian mic kha in pek i in pek chhuak mai dawn a ni aw chuan um engtik kumah nge in pian in pian 2013 ah 2013 January ni 23 aw tihian a hruai a hei tikhan kei chu ka aw ring tho a a pawi lo a tihian pawi lo mic pawh hi a tho in ka ring a man pha vek tho ang tiraw chuan uh tu zawk nge upa zawk cheu keimah um a hruai zawk upa aw minute eng zat in nge minute hnih ani minute hnih leh second 30 minute hnih leh chan ve maw aw chan ve a a van tha em aw a hruai hi upa zawk a a hriat a hi aw minute hnih leh chan ve in anih chu Umm a naupang zawk a nih chu. Chuan ah unau engzat nge in nih? Unau pathum. Unau pathum. Aw a hruai khan i u hming min an min an Lalthangmawi Sailo. Lalthangmawi Sailo. A mawi tiraw? CSDC. Engtin maw engtin maw? CSDC. Eh CSDC a ah chuan a van tha em a nuam hle mai a ka inkawm ho chu tiraw? Chuan i in upa ber a mawi hian Eng game nge khelh ve? Volleyball. Volleyball. Badminton pawh. Badminton pawh maw? Eh, tui ve ve. Football hi a tui ve lo tihna. Tui ve lo. A thiam lo. Football hi engtik atang nge in khelh tan ti daih teh ang. Engtik tunge influence tu cheu? Aw, grassroots ah te kan kal a. Grassroots ah? Eng grassroots ah? MFA grassroots ah. MFA grassroots ah khan i kal. Engtik kum atangin nge in la recall thei em? In la hre thei em? Kum riat vel niang a. Kum nga kum nga kan niin kan kal. Kum nga in niin in kal maw? Aw. E nih chu van tha ve. Ka lo hre ngai miah lo a chu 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 lai chu maw. Ah New Hope atanga rawn kal tawp emaw in nih ka tia. Chu vel chu a ni a. Umm ah tunge a nih leh MFA Grassroots Centre ah chuan in coach. Tah chuan Sir Ramawia. Sir Ramawia te. Ah aw Sir Ramawia te. A thawk a thawk lo dah. Ramawia Bethlehem Vengthlang. E Ramawia Pachuau. Khiangawia maw? Ah ale. An pawh ni se a tha e. Chuan MFA Grassroots ah in kal a chumi hnuah chuanin Reliance Foundation Young Champs RFYC naupang league an tih kha khami kha in rawn khel a tiraw? Season eng zat atanga in rawn khelh ta? Season 2 match day 5 atang. Match day 5 atang. Eh, la tha hle mai a, season 2. Season 2 chu 2023 ani maw? Aw, 2023, 2024 kha ni ta tiraw season kha. Chuanin a hruaia kan zawn hmasa ang a upa zawk a, eng position ah nge khelh? Midfielder ah. Midfield. Midfield ah khan khawi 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 lai ber nge? Center midfield. A chang chuan defense ah pawh ni ve DM DM ang ten awm zawk maw? Chuan a hriat a. Attacking midfield ah leh striker ah. Attacking midfield leh striker ah maw? Forward. A an tha em a. Nuam in ti em football hi? Aw. Aw ti. A nih leh ka ka zawt daih ang cheu. I i pan eng game nge a tui? Volleyball. I nu. Ka hre lo. Hre lo maw? I nu hi naupan lai chuan tlan chak turu nia maw? Bon lutuk high jump te long jump te maw? Hetiang kha medal medal la pha kha nia middle school sport ah chu maw tiang vel kha nia chuan ani leh uh tunge um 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 i a hruai a i footballer ngaihsan ber Ronaldo Ronaldo nang a hriat a Ronaldo Ronaldo ve ve maw Messi ngaisang lo tih na mi eh. Inngaisang tho ang a mahse hei a bera chu Ronaldo a nia nga tiraw? A nih leh eng i ngaihsan chhan? A thiam a tum ruh bawk. A thiam a tum ruh. Aw exercise te nan nasa tiraw? A tha e, a lawmawm e. Chuan nih leh RFYC naupang league kha Under engzat atangin rawn tan kha? 12. Under 12 maw? Under 12 ve ve atangin tan a. Chuan tunge i khel turin RFYC naupang league a awm tih vel te maw khati ang chi in rawn khelh tan dan kha in hre thei em? Aw. A hruaian an sawi phawt che chuan a hriat an rawn sawi ve. Umama Umama pi kha Umama pi tang kan hria. Umama e e e. Pi tani. Pi eh Puenga Puenga. Tani. Aw. Pi tani. Nu tanpui aw pa enga nupui kha. Aw. Aw aw. Tia koh kha. Numa Tani aw Numa Tani nia Lalmama a ni maw Lalmama defender aw midfielder DM DM ah pawh khel thei ta tiraw Sangzuala a ni ta ani pawh kha under 14 ah grassroots ah AGC A ah khan a khel thin a tiraw champion bawk a season 2 ah khan in champion em New Hope kha. Ai, champion lo. Champion lo maw? Eh, champion lo va. Chuan ani leh eh in champion tawhna Reliance Foundation Young Champs hnuaiah bik chauh zawt teh ang. Chulai chuan in champion tawhna in la hre thei em? Champion tawh title in lakna Eh, naupang league ah maw? Season 2 ah BOR ah kan champion a. Best of the rest a. Chuan Tu te nge coach? Sir James. Sir James a leh Sir Valpuia. Eh, ta chuan in champion a. Eh. Chuan Oh, kan champion season lo 3 ah pawh. Season 3 ah khan A pawl ah. Under 12 ami. Sir Chhuanga leh Sir Ayusha. Sir Ayusha. Ah, ani chu chu. Season 2 leh 3 ah champion a. 4 ah naupang league. 4 ah naupang league naupang league naupang cup leh naupang cup ah chuan tunge in coach Sarchana Sarchana leh season Saranjua season 4 ah chuan season 2 leh 3 ah khan under 12 an khel a tiraw chuan season 4 ah chuan 14 ah under 14 an rawn kai chho a tah chuan Umm naupang cup ah leh league ah in champion a inter district ah khan eng thleng nge in thlen? Semi final kan lut pha lo. Eh kumin ah aw a har ve deuh hlek a tiraw bakah a team hlawm a nih khan best of the rest team kha chu ah team hrang hrang atanga a tha ho lak khawm kha a nia a nih leh hei hian in zirlai a thulh phah Tir cheu em? Nge? Thulh phah lo. Thulh phah lo. Mahse copy tur tam. Aw copy tur tam. Ah notes vel han lak kha maw? Umm. A tha hle mai. A thulh phah loh chuanin a lawmawm nasa a nih chu. Result te ti danglam em? Danglam lo. Ngai reng. Tihchhiat phah viau nge tihchhiat phah lem lo a? Tihchhiat phah lem lo. Tang sawt tina. Um tang sawt. Inkhelh ang tuk chiah khan zirna ah khanin hma insawn tawk. Yes yes. Ani leh football hian maw in nun a tihlim em? Um. Tihlim maw? Hlim khawp mai. Kap chawi lo pawn in hlim tho tina. Hlim tho. Ani leh hei tuna mi hi hei kan han hmu a tawk eng eng nge helai hi ah mimal lawmman ania individual a ni tho a amaherawhchu team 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 a awm loh chuan individual a ah football ah chuan major game a ni ta khami ah kha chuanin ah eng nge lak maw a la tu pawh khan team in a pui loh chuan a lak theih loh ta a ni. Hei tu lak nge? Keimah. A hriat a? Hei eng nge? Best player. Best player. Engti kum a mi nge? Hre chiang mi lo. Inter district a. Inter district a mi. Season 3. 2024 to 25 ania season 3 ah e inter district ah eng nge hei hi um Best player. Best player maw? Ah chuan hei hi Top scorer. Top scorer hei hi. Top scorer tho. Hei eng engtik season nge? Naupang league leh no naupang league leh i under 12. Under 12 maw? Aw. Tiang vel chu ni a. Ah, under 12 vel 12 leh 14. E 14 ah nen i dawng kawp a ni maw? Aw. 12 leh 14 ah. Aw. Hei hi ah golden boot a nia. Top scorer maw? Mm. Ah, top scorer ve ve ni a ni maw? Aw. In um under 12 ah khan Anih chu goal engzat vel nge thun i la hre thei em? Goal 80 vel. Season 2 ah, 3 ah. Umm. 4 ah chuan goal 43 vel. 43 aw goal 43 season 4 ah under 14 ah chuan tlemin a har ve deuh hlek tawh bawk a tiraw? An lo lian a, an chak bawk a tiraw? Amaherawhchu chu Pathian zarah tih hian hrisel takin hei an khel dun a. Eh mimal lawmman dawn pawh hi team ina a puih vang cheu a ni tih kha ah hei keimahni theih vang yes ka thei alawm tih vang ringawt a ni lo tih kha ah team team work a ngai a ni tih kha kan sawi tel ve leh hrim hrim duh bawk a chuan umm tunah hian ah tunge New Hope ah hian in coach. Sir Chhana. Sir Chhana. A nih leh nuam in ti em? Aw ti. A fel in ti em? A fel nge? Pressure A strict deuh. A strict deuh maw? Eh Sir Fel Chhana. ve tho. A nih leh kar tin in training nge ni a? Tuesday leh Thursday. Tuesday leh Thursday. Tuesday leh Thursday aw. Kan training tawh. Every week ah maw? Aw i kan inkhelh lai khan naupang league lai. Naupang league lai chuan tunah hian in chawl rih tihna. Aw la chawl rih. Eh. A nih chu. Chuanin umm enge footballer nih te in tum em? Tum em. Tum. Aw professional footballer, footballer chu in ni reng tawh a tiraw? Chuan in khel a footballer vek an nia. Chuan professional footballer khawi khawi club nge i tan le? United. Aw. Blue is the colour. Chelsea. Chelsea maw? Ah United leh Chelsea ah an nia. Chuan a nih leh umm India ramah hian India ramah maw India ramah kan cheng ta ISL club ah hian Indian Super League emaw IFL ah hian khawi club nge in khelh chak na khelh chak na in nem India Indian kan nia. Mumbai a nia. Mumbai FC ah maw Mumbai ah chuan a hruai a. Mumbai FC ni mai. Mumbai FC enge chhan? Aw a lar ber a va kha. A lar ber in hriat ah chuan lar ber maw? Elzit Chhangte vang an lo maw? Ni a thei ngem? Ni ve thei. Captain Armband Mizo pa in an hre ngat a tiraw? Lianzuala Chhangte fit tha tha tawk khawp mai a chuan Valpui te ho pawh an ni ta tiraw? Elzit a te Valpui a te khatiang khan khel a Mumbai ah Naktukah May ah Pathian zar dam te awm chuan first May ah maw May day ah ngat a nih chu Mumbai an chhuk thla dawn a in phur tawh em? Phur tawh. Phur tawh aw. Chak tawh maw? Tunah hian dar 10 leh minute 15 a nia. Ha a hriat chu ham pai pai tawh a, a mut a chhuak deuh hlek tawh a, tiang khan an kawm a, khan an titi ho a, chuan ih. In zu trial na turah nikumah khan Mumbai ah in zu kal ve ve tawh tiraw? Aw kha kha enge in zu kal chhan kha? Experience tour. Experience? Tour. Enge tour ang deuh hlek. Experience tour in maw? Aw tiang vel chu nia. A nuam in ti em Mumbai ah khan? Aw nuam. A nih leh Mumbai ah inchhungte awm an awm em? Aw. Putea. A hming a hming kha? Muanpuia. Lal Muanpuia. Lalkawtawah kan tih kha a ni. Aw Muanpuia, ONGC Muanpuia kha a ni a, chuan a papuia Jimmy-a, Pu Jimmy-a hi Arm Veng striker aw forward thin. Arm Veng chauh ni lo, Mizoram puma maw Central YMA ah chuanin a record hi khum an la awm lo mai thei, ka chiang lo a, ka sawi huai ngam lo a, a record Record holder a la nih kan ring a, thiam em em mai a maw Central UMA tournament ah chuan tiang vel chu a ni a, amah hi tunah hian bank manager niin ka hria, tunah hian lehkha lehkha zir pah bawk si, inkhel thiam bawk si, a in rawn chhun hle mai a, a lawmawm hle mai a tiraw tiang vel chu a ni a, theihtawp rawn chhuah ula maw a nih chuanin ih tlin in ring em? Hre lo. Hre lo. A hruai a. Khelh that dan zir ni mai. Aw khelh that a. Khelh that i inring em? Ring. A nih leh tunge hruai dawn cheu? Sar Mama. Mama. Sar Mama maw? A chuan Mumbai lamah khan tunge lo hmuak dawn cheu? Sar Dika. Sar Dika. Aw technical head Mizorama kan technical head RFYC naupang league a kan technical head kha a ni a Sar Dika. Dika Khiangte kan tih kha Mission Veng thlang a mi saw a ni. Ani hi tunah hian Mumbai tour, Mumbai trip experience tour a kha an zuk hruai a, chuan a lo nghak mek a. Miss Ramtei te, Sarsangte te leh Sarpate Kolasib ho khan an zu hruai a, chuan Vawinia April ni sawmthungah hian Mizo Mizoramah an rawn let a, Sardika hi a hriata leh a hruaia hi a lo hmuak dawn a ni. Chuan naktuk ah hian Mumbai in thleng a tiraw? Lengpui atang in thlawk chhuak ang a, engtik atang nge trial in kalpui dawn? An kal A tuk A tuk atang zing khan atang a ni ang ka ring. Ni tih May ni hnih atangin maw? Eh rest a van ngai tha dawn ve tiraw? Resting period neih that a ngai dawn hle mai. A nih leh Mumbai in zu kal khan maw? Umm enge Mizoram nena danglamna in hriat? A lum, a lum lutuk. Ground ah pitch ah te khatiang kha. Yes. Artificial an nei a. Artificial an nei a. Natural grass. Natural grass an nei bawk a. Aw. Aw. An nei ve ve. Nuam in ti em? Umm. A nih leh Mizorama kan training nge Taf a khuta Mumbai ah experience tur a inneih experience trip an ti dawn nge khami kha? A in ang ve ve ka hria. Experience camp maw khami kha a in ang maw? Aw. A taf dan a in ang maw? Aw. Aw tiang vel chu a ni a chuan a nih leh ei inah diet ah ti daih teh ang. Umm Mizorama kan diet nge khulama diet kha in nangmahni ina in digest zawk. Khulama mi kha aniang. Chaw pangai hemi rice nge khulama rice in an pe tho cheu em? Aw aw pe zeuh. An pe tlem deuh cheu a. Aw chuan ani leh veg lampang in ei nasa nge nia khutah khan in zu kal khan. In zu experience tawh a, Ei vak nangmahni lo atan chu chuan tin. harsatna vak awmin ka hre lo a, umm midang tan chuanin zu kal ve chiah lo te pawh an awm ve thei a. Mizoramah nichina kan sawi tawh ang khanin naupang 24 in district hrang hrang district pali Aizawl, Lunglei, Kolasib leh Champhai ah RFYC naupang li kan khel a, chutah chuanin naupang hrang hrang a tha ho 2013 apiang 2013 apiang ho kha an han la khawm a, chuan mi 24 an la khawm a ni. Naupang League Inter District hnuah khan Inter District an zo chiah tlaiah khan an trial leh nghal a, a ti ang kha a ni a. Chuan Steve Charles-a technic kan sawi mai dawn a, Steve Steve-a hi scouting aw head of scout head of scouting a ni ta tah chuanin ani khan an en a an video te kan lo cover a chuan a en nawn leh a sawtah thlang mai lo a khutah Mumbai ah kha kha a hau tak a ni chuan skills te anmahni one v one two v one. Aw 3v2 khatiang te an han tih zat zat hnuah khanin tikhan rest pawh awm hman lo a nia, chutiang chu nia a tough a, tlin mai mai te a har a maw? Heta Mizorama tlin pawh a har a, trial tura tlin pawh a har a, Mumbai an zu chhuk tlang a, state hrang hrang atang khan naupang tha nangmahni ang an awm dawn ta a ni. Tunah in Mizo panga chiah in chhuk thla dawn a ta tiraw? Chuan in thiante hming i khami in chhuk thlak pui tur te kha in thiante kha an district nen in hre vek em? Aw hre deuh vek in ka hria. An sawi chin teh u, kei ka la chiang lo a. Dinmawi Dinmawia Dinmawia Kolasib. Aw chuan eng engkim Engkima Khawzawl. Khawzawl. Engkima Khawzawl. John-a Champhai nen ka hria. John-a Champhai leh Keimahni. Unau. Van lawmawm em aw, panga an nia. Theih tawp zu chhuah ula maw? Ih in tlin leh tlin loh chu Pathian zar aw Pathian thu thu a nia tih rual erawh chuanin mihring in tih tur kan nei a tiraw? Chu chu ih tawngtai chungin aw Mumbai ah te chuanin tunah hian Mizo hi ah ka hresual ni loh chuan sawm vel an awm tawh a, chuan kan nau pakhat khitah ka cousin fapa eh Champhai ami kha Saka kha Duata kan ti mai a, khami kha kan u Useni fapa ni ta maw? Khami kha in zu hmu tur hmu turah khan ngai deuh ngawt a, in zu hmu hmuh theih chuan chuan nikum lamah in u te ti mai teh ang in u te an ti la ahh Jacob-a te kha 2023 to 24 naupang league ah khan inter district ah khan Kan kan forward a kha aw 2012 ah maw pian Jacob a kha aw 2012 ah nia nikum ah under 14 an khel a Jacob a leh Ruatfela aw little kicker a khel kha an zu tling a chuan Hriatpuia kha goalkeeper kha a tling bawk ta a ni tiraw chu in thian te vek a nia in khelhpuia kha nang nangni aiin kum khatin an u hret a Nikum an an zu tling a, nani pawh tling ve thei ngei ngei turin tan in rawn la dawn nia aw. Theihtawp rawn chhuah ula, chuan helamah tawngtaina nen kan lo maw kan lo tawngtai pui cheu anga tan kan lo la bawk anga, nangni pawh resting period in neih that angai a, khutah in hah dawn tiraw. Nikumah in experience tawh kan tih kha experience game ah in zuam tawh a, chuan kuminah pawh hian diet in control a ngai chu chu eh kan sawi deuh duah duh nih chu eh tiang vel chu a ni a, zanin ka inkawm khawm chu inzawhna vak ka chutiangin ka thiam lo a, amaherawhchu chu document ah hrim hrim kan duh vangin tihian a hriat te unau a hruai nen an han kawm thei a, an naupan lai maw naupan lai tak tak an biakin kawtah tianga pawm lai vel te pawh ka rawn post deuh chiam chiam tawh a, khatiang vel kha a ni a, chuan he video hi Lalchhanhima Sailo youtube channel ah te pawh khan in lo en thei ang a, a pa hian channel a nei a, in lo subscribe ang a, in lo like ang a, in lo comment ang a. A duh tan chuan ti nih chu chuan chu chu kan monetize lo ve ve a document ah duh ve ve kan nih vang hian ti hian an han la kual thin a naupang inkhel te a hriata te a hruaia te inkhel te leh Reliance Foundation Young Champs hnuaia naupang league khel zawng zawng kha a theih chin chin kan hman a kan kan hun neih dan a zir a lova cover thin lova La thin kha kan nih vangin naupang zawng zawng hi chu a lak vek theih lo a, amaherawhchu chu kan theih chin a kha rawn lak zel theih chuan ih Sardika te hian an phal chuan a nih chu season five pawh hi rawn lak leh theih hram chu kan han tum ang a, tichuan New Hope te Sarchhana te a lo enkawl tur a lo enkawl tawh tu te ah Lawmthu kan hrilh mawlh mawlh bawk cheu a, ih a hriat te a hruai te. An veng South atanga Mumbai trial nei tura tling hmasa ber an nih angin zaninah hian document atan hrim hrim kan duh a, a lawmawm ka ti khawp mai a, a pa te, U Sena te, a nu te, U a tanpui te leh a chhung te. An family nan support na lawmthu kan sawi bawk a, a lawmawm tak zet a. Chhungtena min support loh chuanin kal thui hi a har a, chuvang chuanin an chhungte support na avanga tun dinhmun rawn thleng thei hi ni a, dinhmun sang tak Pathian khawngaihna zarah rawn thleng leh zel turin duhsakna a han hlan mawlh mawlh a, a hriata te unau naktukah tluang takin in zin anga. Chuan Sarmaman a hruai dawn a Mizo naupang panga tluang takin flight an flight turah beisei la khulama sar dik a kan technical head in a lo hmuak dawn bawk a, tluang tak leh tha taka trial turin duhsakna an hlan tak meuh meuh cheu ni tih kha kan sawi duh a ni. A lawmawm e. Lawm e.